Briar University Ice Ringa chuan Garrett Graham hockey player lar tak chuan hockey chu practicein lehlama hana Wales chuan mi palukar room tifai chuan hun alo hmang ve mek bawk hana chuan headphone chu a benga vuain ngai tua mi alo chuan shower omna lam chu a pan Garrett chu ruak vek aloin bual mekin an pahnih chuan an ding khong tareng hana chu rang taka kalson tumin a kalson pa chuan a bula thilawm te chu su in a inpal thut a nuai mai atuk chu lo ni in philosophy class a chuan Garrett a hnung chia thu chu a han hmu an professor chuan an exam paper chu semin hana chu tlem te pass zinga mi chu ani class zone hu chuan hana chuan a thiante Ellie le Dexter chu hmu in a thiante chuan musician Justin Cola star thu chu zep to lo tura ti in an hriat vek thu an lo soi Garrett chuan hana chu ron zuin ama zirtir tur chuan a ron ti tamai a soi rual chuan a lo hnar ngal mak hana boina tipun lun zual tur chuan a advisor David chuan thu thar du om lo tak chu shilin budget a tlak nyam thu dawanga scholarship a hmu thei lo tur thu a ron soi school a kal ve theinan kong dang chu dap ngalin pop showcase competition a tel ve chu at tang kong om chhun ani to chumi tur chuan ama nge in hla a phua ngai dawn ani lelema Garrett chen na injurin ang nge in Garrett le a roommate Dean Logan le Tucker te chu party lian tham tak buat sain an buai hle Garrett chu hmeichhe pakhat Kendall nen chuan an in hnim hnai viau mai mahse a hnu dewa chuan zak taka siamin chiang fek fok chuan serious taka engmah ti a pei lo thu Garrett chuan a lo hrilh mak hmeichhia chawlawm vak lo lehlama Ellie chuan hana chu a awmna hmun atanga chhuaka a star em Justin betur a huai sen na nei tur te chuan a lo fui ve mek bawk a hnathawna ah chuan a huai sen na zawng nen hana chuan Justin chu be ve ta nge in hana chu a zak tak zet a sir atang chuan Garrett chuan a lo thlir reng rawng kal hnaiin a thil ti dik lo te chu ron hrilh pa chuan ama zirtir tur chuan a ron ti le pawisa hlawh tir pawh chu a tum hana chuan a lo hnar le mak chumi tuk chuan mak tak mai in Garrett chu in a haw in a pa Fields chuan a lo lawm hle Fields chuan nupui hual a nei thu chu a soi Garrett pawh chuan a thin rim chu ti chu thu patum lem lo an pa fa inkar borak chu a thavak lo ti a hriat thei game night chu lo thlengin Garrett mood chu off tak zetin a topa phei chuan player dang te chu kut a thlak tamai arena chunga chuan hana chuan a hungkal to a mi pa chu hmu in room pakhata chuan a bi runghal chu room a chuan piano chu hmu in Elton John hla chu sa in hana zai lai chu Garrett chuan a lo hmu ngawi reng chuan a lo thlir char a thin lung engemaw lai chu a khawih ve hle Garrett chuan a thin rim na chu da tha in a tim te chak pui ngei tur chuan an in khelhna lama chuan a let le a hnuah chuan campus block party awmin Garrett chuan hana chu a hmu in rem siam pui chu tum le in Justin ti thik nan a bialpa lema chan chu a tum a leta hana chuan le khazir tir turin a ngen ve thung nem nge nang Garrett chuan a jacket chu a hak tir hana chu a kut chuan a lama pot naiin chu vele Justin chuan a ron ngai ven chan chutia Garrett in a ngen tak reng awang chuan hana chuan rem alo ti ta a Garrett le hana in rem na an nei ta ka chuan bulan chan don ta ani engkim chu atak anga ti ngai donin number te chu anin pe ti tur te soidunin engkim chu anin hrilh vek Garrett chuan hrilh vekin hana chu a in selfie pui a bianga te chuan kiss velin duat tak chuan welzi a ti deuh kher an pahnih chuan a tak ang nge ya om chu tumin campus a mi zong mit fuk na an nih dawn awang te chuan a kim chang thei ang bera anin hriat chian chu a ngai ani chumi zan vek chuan hana chu Garrett te na zirtir turin a voi khat na tan chuan kalin kitchen a chuan an in ngai zon thut awanga ring hlel tak a lo thlir tu juice chu awa hmu chuti lai chuan Garrett chu kawr ha lo chuan in chunga tanga lo chhukin an lo en thap lekha in zirtir tura an in pei hnu chuan hana chuan mak ti deuhin a chan chu Garrett chuan a mamawh tur ho chu a lo nei vek loi si an soidun lai chuan Garrett chuan a ngai dan chu soi chhuakin philosopher thu soi te chu soin a awm zia chu a man chak hle
atuka philosophy class a chuan Gareth chu tlain hana tan chuan ice coffee chu a ron keng bawk a zei reuh hle ma se hriat lo chu hana chuan a ngai thei lo hle ti chu mi hmuh tan ti in a ban te chuan hana chu vakwa velin midang ho chuan an en du viau mai engkim chuan a tak ang hle in hana chuan Gareth tui bottle chu ti pal thil thu in chhuata chuan a nam thlapal hlau ari chuan room chu lua khat ngalin lu zong zong chuan ron hoi vek Justin tel chuan hana tan chuan ni duom chu ani lo pop showcase satana a hla chu a that tok lo thu an la shil ta deuh deuh hana chu a lunga in a in rin tok na chu a bo zo vek hana chuan Gareth chua pui chu tha ti in a practice na ate chuan a va zui ve an coach Jensen chuan hana hne na Gareth thorim zia te chu a shil hana chuan a ngai sang ta sot mai a hnu dewa chuan fitness room a chuan kal dunin in ngai zong tak tak ang chuan an om le Gareth chuan hana chu in hong deuh tura puin mi padu zonga om dan te zun nga dan te chu a zir tir in ngai zong der ne ma se Gareth chuan a tak tak anga lan tir chu du in kis dan te chu zir tir atum hun cha an nei ma chuan Logan chu lo lut thutin hana chu in herin Logan chu kis ta zok dai in a kal san ta dai Gareth le Logan chu mak ti tak chuan an ding reng anhuwa chuan din le boss birthday party chu ro pui taka lomin adana chuan kop pui ne ya kal vek turani chu wang chuan Gareth le hana po chu kal dunin Gareth chuan magician kor ha in hana ve thung chu bani angina in chei in tur tam tak omin thomri po chu a chaviau mai ma se hana tan party anuam ti zong ani tlat lo juice chuan hana chu Gareth ne nanin zom na chu hriat chian tumin a lo kom hana ina chan ma chuan Gareth chu beer king in a lo let ma se in lui tir chu atum shan lo a in ngai lo ti a hriat wang chu ni in Gareth chu a che zei hle juice mo lai chuan hana chuan Gareth chu bianga ki sak chu chuan engkim ti chiang in juice po chuan a ring hlel to lo an mani phurpui tu thatak chu ani ta zoka ani ngai zon der na ro man na chu fu chho chan ta ani kempa sami zong zong po chuan an ring to hle Gareth le hana po chu in him hnai dunin an ro man na pel khop chuan anin ngai na to mi hmuh tan ti in mi hmuh te chuan in duat taka omin Gareth chu a che zei le viau mai hana korte chu a siam that sak vela hana chuan Justin chu swang to an sa hle in atakram chu ani ngai si lo adu thu sam nge atak tak ti chu a she thiam to lo hana chuan Gareth chu lekha azir tir man lo thu shilin achan chu Justin ne hla zia dun chu adu zok tlat hana chu zam hle in abuaina thlen na tur chu adu tak zet Gareth chuan lo pui nge in a hlut em thu le ani na anga that thu chu hana a shil anin biak zo nu chuan Gareth chuan lekha zir chu atum ma se amu chu fu lo zo vekin a thin rim tung mai la ziak dun turin Justin po chu lo kalin akal phung le adu dan te chu hana a shil reilo te chung chu engkim chu thavekin ma se a hnu dewa chuan Justin chuan hana ngai san em mai a playlist chu met chuak lawin boruak chu anuam lo chho zo ta vek mai ma se hana chu pa ngai taka omin Justin nen chuan an ti dun ta tho ani le lama chuan eli chuan adu thu sam chu abial pa hne na chuan soin ma se chu abial pa shon du thu sam nen chuan a in mil thei ta tlat lo abial pa chuan support lo hle in aning kara khi chu a om chho chan ta ani anhu dewa chuan hana chu Gareth zirtir tur chuan an ina avakal meichha ne nan lo la tom zui hana ngai dan ni lo lutuk chu engma soi lo in a chuak zui mak atuka philosophy class nein Gareth chuan boina tokin hana chuan a ruka ama en tlat tur chuan ati hana puina zara Gareth chuan presentation chu zo thein big grade chu a hmu pha class ban hu chuan Gareth lom lutuk chuan hana chu pom kwalin a vir pui kwal vela chuti lai tak chuan Justin chuan hana chu ron bia in ma se Gareth ngai dan chu lo ni vak lo
chung chu da tha a abula koroke a kaltur chuan a som malon sa chuan hana chu in hong ve ta deuin ding thutin avazai ringot midang ho chuan an lo lom hle garet chuan ngun taka en ringin hana hmu dan chu adang chan an plen chu ti hlo tling zelin garet ina chuan zan khwa chuan anom dun zinga chuan hana chuan Justin text chu hmu in garet chu coffee a pe hana chuan garet en pa chuan thil enge moti saktur chuan angen pa bok garet chuan mak chu alo ti hle hana chuan a thil du chu soin ato patlen theina na pui tur chuan angen mut pui chak wang po ni loin a hun kal to a thil ton wang chu ni in mut pui chuan a him ngei ti sha ta du ani garet pui na chu adu tak zet garet chuan ngun taka lo ngai thak sakin ato pa chuan a lo rem ti ve ta a in ti luina tel lo le zak taka in siam lo tur chuan anin bia hana po chu garetina puido na wang chuan a lo hlim ve hle le lama campus pon lama chuan takar chu din le botenen grape challenge mak deuh mai chu ti an tum an phur tak zetani hana chuan a hlaphwa thar chu David chu angai thlak tir ma se David chuan tlang takin a thin lung pho chua lo thu shilin a thin lung atanga chuak tak tak phwa tur chuan a lo ti le lama eli ina shon chu kalin Vermont ta nun hlim zok le re zok nei adu thu chu shilin abula kal ve tur chuan ati eli chuan lo du lawin anin chen pha ta hial mai shon chuan mak ati lutuk chu a oi theilo hial zok chumi zana chuan hana chu garet ina kalin alo thlen ma chuan garet chuan din hne na thoro na la din chuan du danin an le in ngai sakna poimo ber thu chu alo shil hana lo thlen chuan a zam hle ti garet chuan lo shethiam ngalin a t-shirt chu a pe in thlak lai chuan le lama hoi ve mak boka thilenge mon ti ma chuan boruak ti zang khainan music te chu play in an lam dun le ri hana zam hmel chu hmu in garet chuan anor lui du lo ha dam taka om tir tumin garet chuan hana du dan chuan thila kalpui hana chu ngai ngam ve ta in kum tam tak a buai na chu atopa chuan apal tang ve thei ta ani hana du thu samang tak chuan garet pui na chu hlo tling hle in zan hun nuam tak chuan mang dun ta a hnuwa chuan thil te ei dunin music chungchang te chu an soi dun elite ina Young Shakespeare night chu mangin hana le Justin chu stage a chuan an om dun garet chuan thik mel deuh chuan a lo en reng Logan chuan garet po in hana angai na ti chu shethiamin show a top nu chuan hana chuan garet ne na an mamo ve an ti zo to thu soin anin kar chu ati top ta garet chuan lu bu ngut pa chuan buai na mai ani thu soin akal san mak hana chuan Justin chu du tak lo zia hre chhuakin a then ta ngal bok garet mutura kal ngalin aril rudik tak chu hla chuan a sa chhuak ta hockey commentator buta chuan garet adu zia thu chu a soi chhuak ve ta nge a soi zo chia chu garet chuan a rong kis ngal ani ngai zon der na chu ataka chuan a changta ani garet chuan do soi to lowin hana po chuan du takin a lo pom an dan siam sa te chu pai bawin tuna chuan hana le garet te chu in ngai zong tak an ni to an pahnih chuan om dun rengin hun nuam tak chu an hmang dun ta thin ani hana chuan garet hockey khel te chu en zia in a ina te chuan kalin ei tur tui tak te chu a siam sak thin ani hana chuan Justin chu thianang chawala mu thinin Logan ero chuan et an sut lai chuan garet le hana in mel reng chu lo mu rengin a lo mu mo hle a chan po aruk chuan hana chu a lo du ve tak zet chu ni in Thanksgiving chu hnai hle to in hana chuan anu hne na garet bula hun man chu adil hana nu chuan lo video call in garet chu chung komi le sa ang chuan a en ngal mia garet chuan practice tumin ringka chuan apa fil chu awa muthut apa chuan Thanksgiving a an in lama ho tur le
an inkar siam that adu thu chu a lo shil Garret ril ru chu a buai tak zet an pa fa inkar boruak chu a thalo hle ti a sha thei Garret chuan a lo in ngai tua tur thu a soi ma se hana chuan Garret chu a pa chu hun cha pele tur chuan a fui ve char char off campus a chuan Thanksgiving hun chu mangin an buai hle takar chuan chu tui hnai tak siam chu atum ma se engkim chu a chevek turkey a deep fry dan chu tidik lawin a kang ta chiam mai cho te chu a chezo vek atopa chuan hoki pa ka tan an hmang ta dai juice chuan logan chu anuri hepa om chu mutura shwaya tum logan chuan a she tak zet ma se a lo pom ve ta mai boka cho te chu ken sakin an chung commerce melo ei chin dan te chu ti le in logan chu a thoving ve hok thei eli chu Thanksgiving mang torin Brooklyn a chuan a kal ma se hana hne na chuan a thil tum chu dot soin ba sakal turanga in soin SUV chuan private in a kal le dai si hana le Garret chu a pa te in a chu ei tur chuan an kal hana chu Cindy nen chuan an in nel phian mai Garret chuan a room lui hoki thil li ra khat chu hana chu entirin ma se bang pop pakhat chu a lo om apa thin chiat zia chu a lang chiang Garret chuan hoki chu a hlau thu le chan po ni se poyati lo thu chu a soi dinner an ei lai chuan Garret pa chuan Garret chu hoki a akal zel na tur chu soin anor lui titi Garret chuan Cindy ba na duk om chu awa mu angai tua na chu a la peng le ta vek mai hana nen an hokonga chuan Garret chuan thudik zong zong chu a soi chuak ta veka apa in a soi sak thin thu te anu a ven him thei lo wanga a in thiam lo na zong zong te thudik tak midang bula a soi voi khat na ni karaoke zana khan let leila Garret chu eli chu kaucha mutirin hana chu a zong hal chuti lai chuan din chuan mei che pahnih hruai ho in ma se din chu tlupalin eli chunga chuan a tlupal mei che dang te chu tlan bo da in din le eli chu anin hau na samai pona eli chuan din chu zuin anin be thatan ta ani eli chuan abial pa shon chungchang chu soin din chuan ngai zong het nei chi ani lo thu te a soi ve din chuan eli bial pa number chu call lo tur ti in a safe sak mak Shakespeare zan eli rui nuwa chuan abial pa chen lungleng chuan din chu awa call backstage a chuan anin kwa ta ringot aruk chuan thakhat chung chu in ngai zong in eli chuan topa du thu chu a soi reng mai ma se din bula bok chuan let le zelin din nen chuan hun nuam tak chuan mangdun le ta ni le lama hana le Garret po chu lo in him nai ve in anin kar boruak po chu tha chau ve zelani eli chuan topa du thu chu a soi le to Thanksgiving up chuan eli chu bo le din te nen SUV duma chuangin New York lam chuan pana tun huna let leila Garret chuan hana le Justin hlapua thar chu angai thla atakrama po phak lo thu soin chungri la changa chuak nei hla phwa tur chuan ati ve hana chu shil hai dewin ma se Garret chuan du sakin anorkal ta char char khuma anom lai chuan Garret chuan amhangai thu chu a shil mia mai hana po chuan amhangai thu a lo shil let ve atopa eli chuan hana hne na chuan shon chungchang chu shil ta nge nge in aril rulak pe nan thil danga ti char char thu te chu a soi hana chuan lo thlop tlatin a hun kal to a le to lo tur chuan a fui bok cafeteria chuan logan chuan Garret hne na apa fil chu scholarship atam poisa dil tur chuan ati din chuan logan nen anin shat dan chu soifia in hana chuan malon sa fundraiser nei chu rotin malon zana chuan Justin chu stage a om din chuan eli chu fiam deuh rengin thian ni lawa in ngai zong tur chuan anor deuh reng ma se hana chuan Garret arin thu soin Garret chuan thil dang chu hre chhuakin boruak chu adang ta vek mai
Logan chuan Gareth pa fil chu fundraiser a lo tel tirin Gareth chuan na takin a hau ngal ma se Logan chuan naupang puinan chawa ati thu chu a soi ve Justin chu zai le in Hannah chuan a hlasak chu hle in thlak tur chuan ati ma se Justin chuan a lo du lo Justin chuan Hannah hlaphua chu sazelin Hannah ngai dan chuan ni to lo tak zet asir atang chuan rum tak chuan a lo mel char char ringot photo booth lama chuan din le eli te chu inzui lut le in aning kwa le casual anga om chu an du le to din po chuan eli du thlan na chu lo za sak le chumi zan chuan Gareth chuan Hannah hlathar zia tum chu a hmu Hannah chuan Gareth chu Logan le coach Jensen ne na engkim shil tur chuan ati chuti lai chuan eli chuan din chu a chhuat tir Sean chu lo lang thutin Hannah ve thung chu Malons khar tur chuan ala om zirlai chen khatin stain anoni sungchang an soi chu shefu in Aaron Delaney Hannah pong swal tu khani in Hannah in a phone chu phora a han chui chian chuan chumi ti ma chuan a khel don ti a she chuak Hannah hlau lutuk chu tlan ho ngalin a hun kal to ti chuan ron ti buai le in kholaya chuan a chap ta vak vak mai tuna Hannah chu a roma in khung sang tatlatin khuma headphone wa pa chuan a ngai tuana chu thai re atum eli chuan bia ka han tum chin ma se Hannah chuan lo chang du lowin Gareth text po chu a chang chuang lo Gareth chuan stain anoni sau game chu NV in ma se apa feel le Cindy chu a muthut aril ruwa boy zole tavek mai chuti lai chuan eli chuan Sean hne na voice note chu thonin thudik chu a shil tavek chumi hnuwa bole a una Joanna chu a hmu Joanna chuan audition na a kal tura in ring tur chuan a lo ti Hannah chuan a hun kal to te chu ngai twa le tin panic attack chu a nei game chu chanin stain anonis lam chu an che thale Gareth chuan ril rukal peng mia lo chuan Aaron chu ngun takina en Logan chuan Gareth om dan chu a dik lo ti a she thei an chak lo chan tatlat Aaron chuan in ti thei mel takin a ron mel vel le lama Hannah chu auditorium lama David chu va hmu in pop showcase a ban san tur thu chu a shil ma se David chuan tlan chha san lawa beile tur chuan a lo fui ve char char boka Hannah po chu David laka chuan a lom tak zet ani ring ka chuan Gareth te pol chu an tlom chan tlat Logan chuan Gareth chu a hau ta shep mai Gareth chu green room lama thin rim takin a kal bo dai chuta Hannah chu hmu in Hannah chuan Gareth lungmuang taka a siam hnu chuan Gareth chu khel le turin a kal Aaron hming lama an au lai chuan Hannah om dan dang lam vek chu Gareth chuan thilenge mo tak om chuan a ring eli ve thung chu bara Joanna nen audition turin an lo practice char char Joanna chuan din chu kop mai maya midang po mu tho tur chuan a lo ti chu thu chuan eli ril ru chu ti buai zual hle in sten ta Hannah chu thule in Aaron chuan thilenge mo tak chu ati le Hannah en reng pa chuan a chanchin du da deuh chuan a soi khum Gareth chuan Hannah pong swal tu ani ti chu hre chhuakin a thin rim lutuk chuan Aisa chuan Aaron chu hnek popin an hnot chhuak zui bok a hnuwa phei chuan an ban ta dai mai apa fil chuan Gareth chu lom thu shilin ma se Gareth chuan kham to hle in apa om dan chu soi chhuakin an inkar chu ati top ta mak apa po chuan a kal san zui ta ngala parking lot lama chuan Hannah chuan Gareth chu lo ngakin anin hau buai Gareth chuan Hannah hne na chuan apa ang chia ani thu soin Hannah nen chuan anin chen zui ta dai mai le Hannah chu a cycle nen in lampana atlan ho lai chuan tlupalin rilruna tak chuan a chap le ri anu chu avakol anu chuan a din hmun she thiam tak chuan a lo hnem le lama Gareth po chu ina ho in tu ma chu a bedu lo eli chuan Hannah ko cha chap mek chu hmu in avakwa ngal anin chen hnu chuan
Garret chu mu thei loin ceiling chu a en reng hana po chuan apartment a music playing anun rak nim chu a tum ve bawk an pahnih chuan an in ngai tak zet hana chuan a thawmhnaw a thle fel pa chuan garret jersey chu hmu in a dah bo ngal mak mai lelama garret po in hana guitar pick chu hmu in a en wang hnuah chuan a awmna ngaiah chuan a dah tha le campus a chuan let le in zep pawh an tum hran lo class a te chuan in hlat taka thu in mel pawh an in mel ei lo malon sa hana chuan garret in mi padang a vo ti thu thang dik lo chu lo hria in a thin rim tak zet chuwang chuan hana chu locker room a kal ngalin garret chu vahmachhawn chu a tum mipa ho chu lo tam hle in saruak te chuan an lo awm nuai mai nunglama garret chu lo lang thutin hana hnenah chuan thuthang chu thudik lo ani ti lo sawiin a awi du le du lo chu ama thu ani thu a sawi tel bawk a hnua garret chungchanga chuan ro rel khawmin game atang chuan NCAA chuan an ban ri an team chuan an hnena chan tur zong chu chan vekin eron an hnek chan an zawh te chuan garret chuan a chhang du lo off campus in a logan chu captain ni in Hunter Davenport chu a la lut din chu lawm lo hle in mahse a chan chu a sawi du chuang lo logan chuan an awr zel an ngai dan chu in ang talawin an in hnial buai a tawpah din chu ti tau ta mak mai mahse takar chuan a lo thlawp tlat thung si a tawpah chuan hana chuan eli hnena pawngsual ani tawh thu chu hril hmia in eli chuan a hriat daih tawh thu le a in peih hun a lo ngah reng thu chuan a chhang hana chu eli ang thian a nei chu a hlim tak zet chumi hnuah eli chu din hmutura kalin din nen chuan in then lawka midang hmutur chuan in rem siampui chu a tum ringkah hana le garret chu in be tha le in hana chuan a showcase a ban san thu chu garret a hrilh garret pawh chuan hockey ban san a tum thu chu a hrilh ve bawk mahse hana chuan tilo turin a ti an harsat na tawh te chu an in hrilh dun le tawh garret in lama a haw hnu chuan logan hnena apa alaka a chet thin dan te anu chungchang zong chu a hrilh a voi khat nan logan chu a ring tawk hle game chan hma chuan garret chuan logan hnena captain ni na chu hlanin chhungkwa an nih thu te a sawi team ho chuan garret tel lo chuan an khel tha thei zawk ani garret chuan logan chu captain tha tak ani thu a sawi hana chuan a hlaphua chu siam tha le in pop showcase a chuan sakle chu a tum hrisel na chungchang chu sa in pahnih na hial chu ani thei show zawh hnu chuan parking lot lama chuan garret chuan lo nghak rengin hana chu chance pe le tur chuan a ngen hana chuan otia lo chhangin an in rem le thei ta ani